MS Collection thlirtute chibai tha ber kan buk leh a cheu. Vawiin hi November ni hnih ni nga ni a ni a, kan hriat theuh angin kar leh thaw leh ni November ni sarihah hian Mizoram pumah kan ram hruaitu tur mla kan thlang tawh dawn a ni a. Chumi chungchangah chuan keini MS YouTube Collection te chuan hei Lunglei bika party hrang hrang te an office ah te han lemchilhna kan nei a. Hei tun tumah hian zpm Southern Headquarter office ah kan leng lut a, anni kan hotute hian hei hun tha deuh mai min han siam sak thei dawn a, a lawmawm hlein ka hria. A hmasain ka pu hun tha min pek avangin i chungah lawmthu kan sawi a, chibai le. A hmasa berin i hming leh In nihna te kha khawngaih min han hriat tir hmasa phawt la ka van duh em? Aw, a lawmawm hle mai, vawiinah hun tha tak min rawn pe a. Chuan kei hi Lalduhawma ka ni a, Lunglei Ramthar veng a awm ka ni a. Ka nihna chu General Secretary, In Charge General Administration changtu ka ni a. Chuan tunah hian kan hriat angin Southern Headquarter, zpm Southern Headquarter ah kan candidate te hi elected OB te hi ti zawk teh ang. Kan candidate an nih vek avangin an hman ta lo a. Chuan kei hian tunah hian mawhphurhna ka la a. President in charge. President in charge ka lo la ta a. Chuan ka bula mi hi Henry Lorinmuana a ni a, ani hi General Secretary, Finance, in charge a ni ta. Chuan kan pahnih hian helaiah hian office hi kan thut tawp mai a, a tul ang angin hna kan thawk a, han zin khawthawn te pawh kan chak ve viau thin a, amaherawhchu hun kan nei lo atiang nitin a tul chuan Ah, inrinni te pawh kan awl lo a ni. Kan thu tawp mai tian a tul ang angin hna kan thawk ve mawp mawp mai a ni e. Eh, a van lawm tak em. Tichuan zawhna ah khan han kai mawp mawp ta ilangin in hei in buai viau niin ka hria. Hun rei lutuk lo te pawh hman tum ta ila thain ka hria. Hei zpm chu kan hriat angin party ding thar a ni han ti ta ila kan sawi sual lutuk lovin ka ring a. Tichuan hei Election a zpm tak phei chuan election in vawi khat fight na tur niin ka hria a, a zpm bik eng lo ah khan an ding ka hria, hmasa ah khan independent anga ding kha nihna lai chin ah kha a awm a, chutah chuan Mizoram pumah hei kar leh maiah kan sawi ta ang khanin mla kan thlang tawh dawn a, ram pumah general election kan nei tawh dawn a ni a, tah chuan nangmahni huam chhung bik ah Zoram pum ka chuan dah tha rih lawk ta ilangin Southern Headquarter kan han tih bik huam chhungah hian Bial sarih a awm niin ka hria a, hemi Lunglei District bikah hian ti ta ilangin Hnahthial chu District thar lo ni mahse langin mahse Southern Headquarter hian a la huam niin ka hria a. Chung zingah chuan sawrkharna hi la thei ah in in ngai em? E enge ni in dinhmun tih lai vel kha khawngaih min han hrilh ta che. Hmanhmawh lovin zawi muangin. Aw ni e, Kan hriat angin Hnahthial chu district thar ni tawh mahse delimitation te rin that a la nih loh avangin Southern Headquarter hnuaiah a la awm a, a district angah khan a khua entir nan leite te khitiang thil tlang ropui te pawh Hnahthial district ni tawh mahse Lunglei North ah a la bet a, a then Lunglei East ah a la bet nual mai a ni. Chuan tuna kan dinhmunah hian Lunglei Bial pasarihah hian a bik takin bial ngai hi chu chiang sa ah kan ngai tawh a, kan hriat hreuh angin kan hma lawkah kumin kum tirah LMC kan inthlang a, khangah khanin kan rin phak bak leh in mipui support pawh kan hlawh niin kan hria a, khang kha kan tehkawng ber Tling lo in ngaih theih ni mah sela, kei chuan tehkhawngah kan hmang thawkhat tauh a. Khatah khan a bik takin LMC area ah khan a hma aia a han danglamna em em tur kha a awmin kan hre bik kan hre lem lo a khawpui chungah. Chutiangin 2018 ah khan inchina i sawi ang khan movement a lo piang a 2017 ah. 2018 ah inpeih lo takin organisation engmah mumal awm lovin election kan fight thut mai ni. Chuan kan candidate te pawh kha an khawngaih thlak ang reng tih zawng pawn a sawi thei ang chu. Khangah khan kam. Campaigner kan tih ang chi ah pawh khan anmahni an ngam tlak zawng leh an then rual tha an chhungkhat laina te te khan kan inpawt kual a, hetangin campaign detailment han set pawh kha a awm lo reng reng a ni khang hun laiah khan. Chuan keimahni muh mumin ah khan kan tal kual vel a ni. Chuti chung chuan bialriat kan lo la thei kha a ropui kan ti a. Tunah erawh chuan Southern Headquarter huam chhung bikah pawh unit hnial nghet tak hi 200 98 200 kan la tling lo deuh nih chu kan nei tawh a. Chuan block nghet tak hi 20 kan nei tawh a, group hi paruk kan nei a, chutiang khawp chuan kan hnial nghet tawh ta a ni. Heta tangin campaign detailment pawh engkim ruahmanna fel fai tak neiin kan kal tawh a, a hma kan sawn hle a, a bik takin thingtlangah pawh a hma te kha chuan 2018 ah te kha chuan zep thu cheng lo e, zpm kan tih khan mzp te emaw min ti mai mai ni, chutiang khawp chuan kan la daidar lo ni thingtlang kha, amaherawh chu tunah chuan i heng i opinion poll te ram tinah in thahnem ngaihna in kan lo en ve a, tute pawn kan lo en a, khawpui chhung ania thingtlang thlengin in la vek a, chungah chuan a kan san dan a filawr hle a ni tih pawh kan hre tlang vekin ka ring. Chungah chuan hemi bial nga a bik takin i a Mizo tamna bik ti mai ang i Minority awm lohna hi chuan kan chiang viauin kan ngai a, amaherawh chu chutih rual chuan minority tamna bik entir nan tho rang te, West tuipui te khang angah te kha chuan pawisa leng nasa a, pawisa hian eng angin nge hna a thawh dawn kan la hre chiah lo a, amaherawh chu Mipui rilruah hian zpm hi a lian tawh a, sawrkhar thar duhna hi a lian tawh a, chungah chuan ih kan chak ngei pawh kan beisei viau tho a ni. Amaherawh chu helai bial nga kan sawi ang khan chuan ih thawrim chu a la ngai deuh. E, va thlamuan thlak tak em? A sawi ang khanin social media te leh TV han en hrim hrim hian zpm hi Zoram mipui a bik takin neutral te leh zirlai te leh mi veng zawk te hi chuan an bawh hle ni hian a hriat a. An sawi ang khanin mahni lawkah Lunglei khawpui bik hi Municipal Council-ah hlan kai a lo ni a, tuna sawrkhar lai vuantu mek mnf atanga pek kha niin ka hria a. Chumi chung chung chuan Lunglei khawpui bik hi ward 11 ah khan then a ni a. Tah chuan zpm hian a chang tha pawl an ni anga tia mipuiin ka inrinsiak laiah khan Ward 11 awm zawng zawng kha a vai khan an hui thei a ni. Chu tehkhawngah a hman loh theih loh ti ta ila kan sawi sual tam lutuk loh turah kan ngai a. Chutiang dinhmun a ding mek te chu in ni a, GSA ah khan zawhna pakhat kan pe ve lawk ang a. Mipuite hian tun kan inthlanah hian Eng eng avangin nge zpm ah hian vote hi an thlak ang? Zpm hi vote hi an pek theihna tur dinhmun a i hriat te kha ka zawhna hei man thiam thei turah ka ngai a, a lai vel kha i ngaihdan kha zau takin hmanhmawh lutuk lovin min han sawisak mai la tha awm e. Nia, ka lawm e. Z mipui te hian zpm an vote na chhan tur nia lang hi kawng hrang hrang awm a, sawi dan tur pawh hi sawi thiam pawh hi a harsa a. Chhan chu zau zawk a han sawi dawn chuan kan ram hi kan hriat theuh tawh angin hei kum 40 dawn lai political party pahnihin ro an rel tawh a. Chumi ah chuan Congress leh mnf hian ro an rel a, kan ram tana tha tur ang a kan ngaih ang hian thawh tam tak an nei a ni. Amaherawhchu an thawh zawng zawng te hi mi ram state dang te han en hian Kan ram ina kan tih ve theih Kristian zawk in state zawk leh ringtu zawk ina kan neih ve theih tur ni a kan ngaih ang tam tak hi nei ve lo neih ve kan neih ve lo hi tam tak hi a awm a. Chu chu tunlai khawvel thiamna leh hei ih khawvel changkanna hrang hrang te leh hei tunlaia internet te leh khawvel changkang zawk han thlir a Enge kan tih ang social media hrang hrang te atang hian khawvel hi kan tha lai te hian engkim mai hi ih mahni inchhung lam atangin mu chung hian ih engkim hi an hmu ve thei tawh a, chumi chu tha lai te hian kan tih theih lohna chhan hi chiang deuh hian an hmu a, chu chu kan tih theih lohna chhan hi kan politics kal sual leh kan politics inlum let dik loh avang leh hemi roreltu tena ram leh ram leh. hnam tana tha an tih anga lang ve tho si. Amaherawhchu chumi phenah chuan thunei thuneihna ih engtiang an tiang thuneihna kan nei a ram leh Tiang rawh. Ram leh hnam thuneihna kan nei a hei ih thuneihna khan thlang chiah khan nei chiah ram leh hnam tute hian kan ngaihtuah zawkah chuan ih ram leh hnam nge kan chak loh aw rawh. Thuneihna mi an pek chiah in hamthatna ih kan thuneihna ina min pek hamthatna kan neih ih kan ngaihven lutuk leh kan at chilh lutuk avang hian hruaitu kan hruaitu kan hruai hruaitu nia ih kan hah hruaitu ni tura hian mipuiina min thlantlin chhan hi kan theihnghilh fo thin a. Hruai kan kan hnathawihna ina ih a ken tel kan nihna ina a ken tel hamthatna min pek te kan at chilh thin avang hian ih hnathawk tur kan nihna ang tak ang hi kan theihnghilh thin ni te pawhin a lang thin a, hei hi kan ram te pawn kan tuar thin ni te pawhin a lang. Tun hunah erawh hi chuan thangthar te hi an fing hle tawh a, thangthar te pawh hian ih ram dang te State dang Minister, Chief Minister te leh ram hruaitu hrang hrang te hei India ramah te pawh kan hmu a, Nitish Kumar-a te leh helai kan thenawm state a mi ho te hei state hrang hrang state hrang hrang atangin kan hmu a, hei Chief Minister tha tak tak te kan hmu a, chung atang te chuan inzirna tur te pawh kan nei ni te kan nei ni te pawn kan hria a ni. Chang hi chuan thim te hi rim thin a, hei WhatsApp group hrang hrangah te pawh hian kan hmu a, ih. Kristian sakhua vuan ve ni chuang si lo ten thil tha an tih te an lo ti lang a, an lo post chuai chuai thin a ni. Khatiangah khan Kristian ni zawk tena kan tih ve tur awm tak hi kan ti ve thei lo a, a ti theitu zawk Hindu sakhua betu te khang ho thil tih te kha enge ngaisang zawk ni fahran awm hian chhuang zawk ni fahran awm hian a post tu zawk Kristian hi kan tang leh hlauh thin a, heng te hi a zahthlak thin ka ti. Chuvang chuan hetiang te pawh hian a Kristian zawkin a kan tih tur ang zawk hi a ti hmasa tu zawkah hian nih ve te pawh hi kan mawhphurh nih ve tum te pawh hi kan mawhphurhna te pawh a ni ve tawh pawn tunah hi chuan a lang a lang niin a hriat a. Chuvang chuan Tuna kan kal dan ang ngawr ngawr a kan kal leh hi chuan hmasawnna ang tak tak hi a awm dawn lo ni te pawhin a lang. Chuan tunah erawh hi chuan hei ih zpm chu rin tlak theih turin mipuiin tlanchhiatna tur an lo zawng ta a, mnf leh Congress atanga ih Congress an lo en chhin tawh a, mnf leh Congress an en chhin tawh a, amaherawh chu duh tawk leh kan rin ang ngeiin Kan rin ang leh kan rin ngam ang tur angin an awm lo tih kan hriat avangin tlan tauhna tur an zawng ta. Chumi ah tak chuan remchang tak mai Pathianin tun hunah hian thangthar te tan ruahmanna tha tak min siam sak a, hei zpm te zpm political party eh tunah hian a lo ding ta. A hma kha chuan movement kan ni a, movement kha chuan thil tih te harsa, tunah chuan Pathian remruatna kal zel ang ni te pawhin a lang a. Hemi ah hian ih hruaitu tha tak tak te mithiam kan hruaitu te hi mithiam tak tak an ni a, chutih rualin anmahni ho pawh hian engkim hi sa an survey a, survey na mumal leh engkim hi zir chiang a, chiang a research fel tak nei a thil ti an ni a, chuvang chuan tunah pawhin kan hruaitu te ho kan zpm hruaitu te pawh hi an fimkhur em em a. Kan tih theih tur ni a lang, mahse han tih dawna technical thil deuh avang kan tih theih loh tur ih tiang hi tam tak a awm a, tiam pawh hi kan intiam. Heng avang hian thil pawh hi kan intiam huai vak lo ve bawk tho ta a ni. Chhan chu thil han tih dawna technical thil deuh te emaw kan kan keimahni ram administration ina a lo fel hrih loh avanga siam that hmasak ngai awm te a awm avang khan Ruahmanna tam tak ang kha tih theih mai loh te pawh kha a awm ve thin tho ni te pawn a lang a, chuvang chuan chu chuvang chuan chung te pawh chu hmasa berah administration reform hi an siam tha dawn a, chumi tur chuan tunah hian ka inbuatsaih mup mup a, zpm hi tunah hian kan rin tlak em em a kan hotute ih Ih khawvel thil tak pawn mi rintlak tak tak te, mi thiam tak tak te, mi chhuanawm tak tak te an ni a. Chutih rualin anni ho hian an anmahni hnuaiah hian an chhang dawltu te hi mi hi zirtir an peih a, kan thiam loh te leh kan hriat loh te hi min hrilh hreh lo a, ih min tih phur dan te leh chawh phur dan te hi an thiam em em bawk a. Chumi tur chuan ih ih chumi tur ang atan chuan keimahni ho Helai thawktu an lak dawn pawhin anmahni pawn an lak fimkhur ve na em em pakhat chu ih Enge kan ram hmangaih dan te, ram leh hnam tan enge an tih, ram tan hian enge ram an hmangaih dan te tih ang zawng hian thil hi an rilru, kan rilru te thawktu tur te pawh hi min en ve thin ni te pawn kan hria, chung te pawh chu a lawmawm hle in ka hria. Ih thalai lo awm zel tur leh thalai thangthar ho tan pawh hian ih nge zawm tlak a ni tih pawh hi ih han sawi nawn leh fo ila ih a tha in ka hria. Chuvang chuan tunah hian keini chu ih kan awm reng lo ang, entir nan kan hawi tuna kan hotu te pawh hi an awm reng lo ang ih a hria a hriat sa reng hei kan sawi fo thin ka sawi ve fo thin leh ih Lehkhabu vel atanga kan hmuh thin fo kan sawi politician ho pawn an sawi lar tak em em Red Indian ho ina ih nature leh nature thil siam leh mihring inlei chinna an hriat chian em em na pakhat chu an sawi pakhat ah chuan hei keini chu ih ih kan he khawvel he he khawvel hi ih keimahni. Ram he khawvel hi kan ram kan ram leh hnam hi kan ram leh hnam hi kan tu leh fate awmna kan tu leh fate ta ih kan tu leh fate ta kan hman hawh sak kan lo awm hawh sak nakin lawkah anmahni kan la pek leh mai tur Chumi kan la pek leh mai tur chu a ni a, chumi atana ram nuam taka siam hi kan mawhphurhna a ni tih hriain chutiang chuan ih ram nuam taka siam thei tur chuan mawh kan phur mek a ni. Tunah hian a mawh kan phur mek kan tunah pawhin hei ih kan sawi tho ang khan ih ih kan ministry hmasa te leh political party hmasa te an sual hi kan ti lem lo. Ram in a insiam that dawn chuan Pathianin kan tan ruahmanna tha leh rem te a ruat thin a. Chumi ang tur chuan ih keini pawh a ruat thin a, chumi a remruatna chuan tam tak thil tha kan ram in a mamawh leh keimahni ram mipui tena kan mamawh tawk tur ang tam tak thil tha tih pawh an ngah em em. Chutih rualin hmasawnna ina ih hmasawnna a lo than zel avang pawha tih theih loh pawh tam tak an nei ang, ruahmanna tha tam tak pawh an nei ang tih kan ring. Amaherawhchu chumi hun chhung anga an tih loh ih an tih loh si leh Khami ang tur mithiam, mi thar tha zawk lo thang chhuak mil tur anga tuna hotu hruaitu tha ina tih tur an ruahmanna tha zawk ang te ti thei tura tuna Zoram People's Movement kan lo awm te, zpm kan lo awm te hi tangkai em em te pawn ka hria, mipui te tan thang thar tan pawh hian han en chhin chi pawh niin ka hria, en chhin te pawh hi chak awm deuh a chak awm hle tawh ni te pawn ka hria. Tunah hian kan tih theih tur tam tak hi a awm a, amaherawh chu tam tak hi han sawi lawk pawp pawp chi pawh a ni chiah lem lo. Kan tianga a hmasa ber administration reform an lih ruah an fel chuan administration reform hi an tih hmasak ber tur a ni ang a, chumi zuah chuan administration reform an tih fel chiah chuan sustainable sustainable reform Kan hotu ten ruahmanna fel fai tak an nei a, chumi ah chuan sustainable development development and policy development reform and policy hi tha tak an siam a, hemi hemi kal Hemi kalphung thar mipui sorkar tan hian ruahmanna tha tak an siam a, chu chu ih an ruahmanna ang taka a kal theihna tura hman theih a nih theih turin mipui tan pawh hian thlan thlan ngei hi kan beisei a ni. Kan lo mipui mipuite thlan kan lo Mipui tena min thlan ngei pawh hi kan rawn ngen tak zet cheu a ni. Inkhawngaihna vawt hlut tak min pek bawk an rawn ngen nghal bawk cheu a ni. Sawi tura tama an rilruah development chungchangah te ram an vei hle mai a, chuvang chuanin sawi tur tam tak awm amaherawh chu kan zawt leh turah pawh ngai ta ilangin a thain ka hria a. Tichuan helaiah hian kan pu ber hi a ni hi. Amah insawi ang khan President in charge la lai mek a ni a, kan President hi Pilar Rinpuii a ni a, amaherawhchu candidate in a awm a, bial vil te in a chhuah avangin a ni hi President in charge in helai office ah hian a awm a ni tih ka hre ta ila tha in ka hria a. Tichuan kan zia sawi ang khan hei zpm hi mipui ngaihzawn rawn an hlawh hle mai a, a hming hrim hrim atang te hian Zoram People Movement han tih te leh Aah enge a ni, kalphung thar mipui sawrkhar han tih te hian mi thinlungah hian hmun hi a chang zau viau ni te hian ka hria a, tichuan helaiah kan pu ber hian min an chhang ve leh ta a sila. Tun tum inthlanah hian Zoram mipui te hian leh hemi Southern Headquarter chhung bika. Mipuite hian zpm an vote na chhan tur ni awm ai hriat GS hnena ka zawhna bawk kha kan pe veng cheng a, tahan sawi tur i nei ve deuhin ka hria, khawngaih mian an chhan sak ve ta che. Awle, a lo awm e. Ni e, e kan hriat theuh angin sawrhkhar kan tih hi Sangkhazuka 72 ah UT ah kan lut tawh a, kum 50 a kal tawh a ni. Chuan Sangkhazuka 86 ah state puitling ah kan lo lut tawh ta a. Khatah khan a UT chin pawh kha lo dah tha ta ila, state puitling kan nihna pawh kum 37 a lo liam tawh ta a ni. Khangah khan kan hriat theuh angin kan hmuh kan hmu vek a, sawrkar kal tawh chu kan hmu vek a. Congress in term nga an sawrkar tawh ta, mnf in term thum na an hmang mek ta a, khatiang kha kan dinhmun a nia. Chutah chuan thangthar, a bik takin thangthar ten sawrkar kal tawh te kha Kan duh khawp lohna chu sawi ngai lovin kan hre vek awm e. Chuan thangtharte an rual awt em em a ni tih te pawh kan hria a. A bik takin kut hnathawktute tan hian budget hi dah mumal a awm ngai lo a ni. 60% vel hi kut hnathawktu, kut tuma eizawng kan ni. Tun tuma helaia Common Platform ah pawh khan kan GS pakhatin kan Agriculture Minister kha Eng zat teh reng nge budget ah khan agriculture tan khan in dah tih zawhna pe ni. Kan agriculture khan a chhang thei miah lo, budget ah eng zat nge a dah pawh a chhang thei lo, a zahthlak viau a ni. Khang te pawh kha kan hrethiam awm e. Chuan i mipui hian kan khawp kham lo tih kan hria kan sawi tawh a. Tin a bik takin thingtlang ah kan kal a, thingtlang ah kan kal a ka tah khan thingtlang khua a tet poh leh Nupui pasal an nei an innei pawlh a, thisen a inchhung kual vek mai ni. Amaherawh chu kha politics hri tha lo khan mnf, Congress tiin an inthen phawk ta a. Chu chuanin an family relation bakah an khawtlang relation kha A chhe em em mai ni. Thisen a inchhung mahsela silpawlin pakhatah pawh cheng 2000 khatah pawh ni hnih khat inhlawhna pawh an inrep ta a ni. Chu chuan thingtlang a bik takin khawpuiah pawh khawpui daifem deuh kan ti thei ang chu. Khang angah khan a kangkai ta a. Engtinge kan tih dawn kha mina a khami a kan kaih khami hri tha lovin a a kan kaih ah khanin mipui khan duh kan thlang thei tawh lo kan duh zawng kha kan thlang thei tawh lo kan zalenna kan hmang thei tawh lo sawrkar ah khan a tel loh kha an hlau ngawih ngawih tawh mai a ni chu chuan enge rawn nghawng leh ta kan sakhua rawn nghawng leh ta a ni. Khaw pakhat kan kalna chuan hetiang Baptist Kohhran upa pahnih an inkawm chak kawm hrang ta a ni. An thusawi ah pawh an inkhawm duh tawh miah lo. Tlat mai na. Chu kan sakhua thlengin a rawn nghawng tawh a ni chu a pawizia chu kha politics hri tha lo khan. Chuan chu chuan eng nge nghawng kan tih chuan inthlan dawn a lo nia party zawng zawngin kan kalphung pangngai ah chuan ram vei mi, mi tha, mi dik kan thur thei tawh lo. Pawisa a nei em? Nuai 40 50 hman tur a nei em? Kha kha kan em ber ang tawh ringawt. Chu chuan eng nge a rawn nghawng chhuah dawn? Tunah pawh a ni mek. Chumi a rawn nghawng chhuah chuan engtin nge tunah pawh a ni mek kan tih lai khan kha kha A kal zel chuan nakin lawkah chuan corruption avanga hausa te, smuggling avanga hausa te leh hausakna dik lo tak tak then khanin khang ho kutah khan kan ram hi a bet dawn. Candidate tha kan nei lo, mi hausa tan chauh rorelna kawlah khan a luh dawn, a hausakna kha eng nge kan thlir thei tawh lo, a hausak phawt chuan mi tha, mi dik, mi chuanawm an tawmin candidate nih ngam lo pawisa an nei lo. Chu chu a pawi lutuk a, chu chu tih reh kan tum ta keini chuan kha kha tih reh kan tum ta. Pawisa a tunah pawh a leng nuai nuai kan hria. LMC ah pawh kan hria pawisa a leng nasa lutuk. Amaherawh chu mipuiin chhangtharin Mi tha an duh tawh ka ti khan a result kan hria. Chu chu tunah pawhin kan beisei ber a ni. Chu chu tawk phawt se a tul leh ka inchhang leh dawn nia. A va han ngaihnawm em. Lunglei hemi Southern Headquarter bik hi politics chungchangah hian Bial ngaihnawm te leh District bikah pawh District ngaihnawm tak mai a ni a. Mizoramah bial 40 a awm a, Aizawl hian bial 11 a chang a. Lunglei bik hian bial 7 kan chang a, Sanghnih 13 inthlanah khan Congress in Lunglei hemi bikah hian Southern Headquarter huam chhunga bial 7 awm hi a vai khan an la a ni. Tichuan 2018 ah kan han inthlang leh a, bial nga mnf in an chhuh thei a, bial hnih an chang awr chauh ta a. Tichuan tun kumah kan han inthlang leh a, theihtawpin party lian pahnih ten tan an la a, LMC kan han thlang a, uat 11 awmna ah zpm hian uat awm zawng zawng kha an la tlat mai. Politics che vel hi a mak ang reng hle mai ka ti lunglei bik pawh hi Mizoram pum huap thil eh a niin ka hria a, chute chu kan sawi ve duh deuh mai mai a. Tunlai hian hei mipui hian an bawh viau cheu hian a bik takin thangthar leh mithiam te hian an bawh viau cheu ni hian ka hria a, hei hi ah TV lamah leh social media lamah te pawh hian hei hi intan pawn phurna a niin ka ring a, kha nachinah khan min chhang tawh tho tak maiin bial nga hi chu Kan la ngei dawn niin kan hria. Bial hnih te pawh tlema tan han lak chuan kan ta ni thei tura kan ngai te hian min an chhang a. A Mizoram pum huap bikah hian seat engzat vel nge la a inrin a rin thu kha a ni deuh mai a, a taka tuman kan hre chuang lo va. Bial 40 awmah hian bial chu mizat vel chu kan la ang a tih vel rin lai kha khawngaihin min chhan theih chuan. Aw a lo awm e. Ni e. Mizoram pumpuiah pawh hian rin dan hi a kal nuai nuai mai a ti hian inrin siak hun lai a ni miau a, keini pawhin beiseina sang tak kan nei a, chulaiah chuanin kan han chhut a, telephone te pawn kan han inbik be kual nawk nawk a, a thei chin chin a, chumi bial chu eng ang nge, chumi bial chu eng nge dinhmun in ti ten kan han inzawt tawn nawk nawk ta a, khatah khan tunah kan inbeisei dan chuan Seat 27 atanga 30 hi chu kan beisei. Seat 21 khan sawrkharna a siam theih a, mahni party mala midang tumah phungbawm han sawm lova sawrkharna siam mai thei tur kha i ngai ni maw? Aw. A chan chu hetah municipal kha a sawi lo thei lo a, kan sawi leh lawk anga ka tah khan a bik takin kei hi Lunglei East bial a awm ka nia. Kan hriat theuh angin 2018 inthlanah khan vote 72 in kan chak lo a ni. Ramthar venga awm ka ni a, Ramtharah khan vote 400 deuh thawiin kan hneh lo a ni, keini keini party khan. Amaherawh chu tunah municipal ah khan kan han inthlang ta a, Ramthar bikah khan party zawng zawng bjp, Congress, mnf, Nota thlengin kan tiang chu kha mi belhkhawm khanin Kan candidate vote kha a pha miah lo. A pumpuiah pawh khan a ni deuh tlat ni. LMC a kan chak dan kha kan chak chang chang lo. Kan chak dan kha a sa tiah lo. Vote dang belhkhawm khan min phak lohna a awm nual mai. Chuvangin thangthar kan harh a, ih tin party kan tih hi tu te mai kan party strength hian Chak thei kan awm lo hrim hrim, inchhung thei kan awm lo. A enrollment ah chuan ruling te chuan lian ber pawh a ni thei e. Tumah kan chak zo lo. Neutral kan tih ang chi sawrkhar hnathawk kan tih te, politics ngaihven vak lo, khawsak ah pawh khawsak tha ka tiang ang ngaihven ve vak lo ho ina an rawn hawi ang hang ang ang hian sawrkharna an siam thin. Chu chu tunah hian Mipui support, neutral kan tih ang support kha kan hlawh tha tawkin kan hria a. Khalai khan han sawi leh hlek kan duh chu min lo hrethiam la. Tam takin 2018 inthlanah te pawh Kohhran hi kan unit maw tih te, khang tiang te kha Unit din ve a ngai lo tih te a lo ri nawk nawk a, hei hi vawi khat mah keimahni party atang hian a la chhuak ngai lo. Unit hi kan din dawn lo tih leh Kohhran hi kan unit a ni mai tih hi kan la sawi ngai lo. Min a min sawi dan mai a ni. Awmzia chu pastor pakhatin biakinah thu sawi a, politics kalphung leh Pathian thu atanga hmeh belin dik takin a rawn sawi a, a rawn chhuak a mipui chuan a va zpm ve an ti. Min puhna mai mai ni hi vawikhat mah kan hotute ka atangin hei la chhuak ngai lo tih kha kan sawi tel ve leh hram duh ni chu. Thu dik lo a intheh darah hian kan chhang viau mai a, tiang zawk hi kan sim pawh ngai viau vin ka hria. Engpawh ni sela zawhna pakhat kan pe leh ang changa tawi te a chhan theih chi. Hei mi tam takin Sangha Zakua 86 ah state kan hmu a, chumi atang chuan party pahnihin ro relna fawng an invawn chhawk a. Mizoram kalphungah chuan kum sawm dan zelah hian sawrkharna inthlak thin tih hi kan lo hriat ve dan leh kan lo vawn fung a nia. Mnf hi kum nga chauh an la nia tunah hian. Chutah chuan hei kan kalphung lo deuhin kum nga ah hian sawrkharna thar inthlak tur hian in beisei si a, mi tam takin chu chu an ngaihdan in siah khalai hian tinge chhan a. Ni e, a dik khawp mai a, kan hun kal tawh te han thlirin kum sawm danah an inthlak deuh tlangpui ta. Amaherawhchu chu khawtah khan Mnf leh Congress an nia, sawrkar tur dang khan midang kha duhthlan tur mipuiin an nei ngai lo. ZNP te party teh deuh a lo awm thin a, bjp te pawh a lo awm a, khang ang kha khan PC te pawh. Amaherawhchu chu sawrkar turina mipui rin an hlawh lo vang khan thlakna tur an hre lo a, a ngai bawk ah khan an kual leh thin a ni. Tunah erawh chuan kan hriat angin ih. Eng nge tawng mawi lo ni lo se, mipui support kan hlawh rualin a thawmna ber leh a taima ber leh a thawk rim ber kan ni in kan hria. Chuvangin mipui hian hetianga ih sawrkar tha an duh tak party thlakna tur an rawn nei ta hi an lawm ve in kan hria a. Kan beisei tlat a ni. Anni party hi zpm hi ram rorelna Pathian ram tundin tih hmathehtu an ni a. Pathian ram leh Pathian thlarau thianghlim telna hi an ngai pawimawh em em mai a. Chu chu mi tam zawk te leh neutral kan han ti te leh kohhran mi te pawh hian An bawhna chhan nih hian an inhre deuh va, chu chu ka pawmpui thiam khawp mai tih te kha kan sawi ve duh hrim hrim a. Kan GS ka zawhna tawi te a chhan theih chi kan pe ve leh lawk ang chenga pakhat kha nangmahni bikah chuan in candidate a te kha Val upa hmaah khan thutiam an nei a, ka ei ru lovang tiin in candidate Mizoram pumpuia bial 40 chuh tur ho zingah khan chuh tur ho kha ka ei ru lovang tih khan an tiam vek a. Midang party dang te hi tiam an awm ve em kha tih ang khan tih leh eng nge a tulna tih lai velah kha ah sei lutuk lovin min chhan theih chuan. Nia, lawm awm e. Nia, han chhan sei vak pawh ngai lem lovin ka hria kha kha chu a lang chiang deuh nghal mai a. I awmzia takah chuan ih kan sawi fo tawh angin rinawmna ih ka ti ka ei ru lo ang kan tih fo lai hian ih kan lo ei kan lo ei ru leh thin ni te pawh an lang thin a chuvang chuan hna te hi kan thawk hlat tha lei thei lo thin niin a lang thin a chuvang chuan mipui hmaah umm khami kha kan val upa ten an ngai pawimawh em em mai a. Mipui te hmaah a intiam chuan ih ani pawh hi a rinawm leh zual ang a tih theih tur ang leh nakinah mipui te pawna ih min lo ih kan teh let theihna tur leh keimahni pawna ih ih mipui te mipui te pawna kan teh theih tur leh mipui te pawna kan sawisel let ngam theih tur anga an awm hrim hrim te pawh thlan chhan tur an ni te pawn ka hria chu chu a ropui lai tak ni te pawn ka hria. Nia, a sawi kha a dik khawp mai. Ei ruk tur awm miah hma atanga a lo awm palh pawh ka ei ru lovang tih han intiam candidate nei awm chhun in niin ka hria a, ka hre sual mai thei kha chu kan hre sual chuan min lo thlirtute pawh min lo hrethiam tur a ngai ta ila. Hei in buai hle mai a, in hun chep ta karah kan han ti buai che u a nia, a tawp lampang hnaih dawn ta ilangin thain ka hria. Hei inkawmna hun tha tak te min siam sak a, tichuan Southern Headquarter chhung bika mipuite leh Zoram puma he channel lo thlirtu mipuite hnenah hian thuchah duh in nei in ka ring a, chu chu hmanhmawh loh khan han sawi ta ilangin chu tawp nan kan hmang dawn nia. Nia, a lo awm e. Nia, tuna kan GS in a sawi tak ang khan ka ei ru lovang tih kan candidate hian an intiam vek mai a. Lunglei mi aw Mizoram sawrkar hi engvanga chhia nge kan tih chuan a bulpui ber hi corruption a ni hrim hrim a ni tih hi kan pawm tlan vek ka ring. A chan chu kan hun lo kal tawh ah khan kawng a ni emaw eng development pawh ni rawh se a ti chhe tu chu corruption an ta a ni. Kan mla ten kan ruling mla ten an workers te an duhsak thin. A thik awm kan ti lo an duhsak ve tur ni tha leh zung sum leh pai an seng. Amaherawh chu chutah chuan tihsual lian em em an nei pakhat chu. Hna an pe a, entir nan mai mai nuai nuai hnih thum an lek tawh. Workers pahnih pathum pali pangaiin a inṭawm ta. An let ve duh si a, engtin nge kha hna kha a ṭhat ang? Kan kawng te pawh engvang nge a ṭhat theih loh? Company lak tlak loh. Kan ti dawn nge a company nge thiam lo hetah a ministry level atanga hming thak inhiah tawn na nge a monitor ah khan a lungawi a dik thei tawh lo reng reng. Tin china ka sawi ang khan kan mla te pawn an workers te hna an pe an duhsak a a lawmawm amaherawh chu an pe a a lungawi chuan an duh tawh a hna kha eng angin nge an thawk an thawk tha em thawk tha lo em tih hi an ngaihtuah tawh lo reng reng. Tunah kan mla te hian opposition kan nih lai pawh hian a bik takin kan leader pu duh awm a, hmuhnawm khawpin a bialah sawn mla fund nuai 150 kum khatah chu pawh la hmu tling mang lovin ka hria. Hmuhnawm khawpin hna thawk thei a ni. Pawisa hi a hmanna tur dik taka hmana a luan ral lo chuan rin aiin a daih zai khawp mai. Tin khalai karah khan nia hei Valupa Council kan nei a tam takin min rawn hel sak keini chuan kan hel lo collective leader hi kan duh. Tin kan Valupa ho hi Reverend hian min uap khup mai ni. A thlamuan thlak kan ti IAS retire ringawt pawh hi pathum in min uap a nia kan Valupa hian. Chu chuan kan val upa te hian sawrkar lo piang ta se eng ang pawn sawrkar lo piang se chengkhat mah hamthatna ka la ve lo ang ka phut ve lo ang ti vek kan ni kan val upa council hi dinhmunah pawh dinhmun tha tawk vek an ni. Chuan corruption hi kan Kan chuan awpna hma kan sawn theih lohna bulpui a ni. Chuvangin heta kan mla kan aw kan candidate tena ka ei ru ve lovang tih hi helaia an intiam mai ni lovin inthisawina piangah sawi hram rawh u tih ni kan leader hian. Min an sawi an sawi chuan. Kan ring tawk a. Chulai karah chuan kan sawi belh leh hlawk ka thui deuh i ti mai thei a. Ngai pawi lo ve. E emi party anga khan in han insawn thinna pawh hian democracy kan ni a, ka pi tanga ka pu tanga chumi ka mi ka lo tawn insawn chi ka ni lo tih ang chi rilru hi a pawi ka ti lutuk a hei hi. Keini te pawh chungah zpm ah kan awm ta, beiseina sang tak kan nei a, sawrkar tha, mipui sawrkar a pian kan ring a, chumi beiseina chuan kan awm ta, amaherawh chu kan candidate hi lo sawrkarin englo leh ta lo sawrkarin thuneihna lo nei ta se, Kan beisei phal loh angin mipui ti beilawng leh leh ta se kan zuan chhuahsawn vek vek turah ka ngai. A chhuak hmasa pawl tak ka ni ka inring. Khatiang ang rilru kha pui la mipui hian politics hi a atchilh tawh aw, party hi a atchilh tawh lo hram ila tih hi ka duh ngawih ngawih a ni kei chuan. I hemi party politics kan atchilhna kan induhsakna leh i Chu nichina ka pi ka pu hman atanga ka pa thihpui tawh tih ang chi hi chu bo hram hram se la tih hi kan duh em em nia. Tin a tawp naah chuan kum hei leh chen state kan nih hnuah pawh kum 37 sawrkhar kan lo hrawn ta a, kan lo nei ta a. Hetah hian kan sawrkhar kal tawh hi sawisel ngawr ngawr kan tum lo. Hna tha tak tak tam tak an thawk Zpm chuan lungawina reng reng nei lo sawrkhar kal tawh te, dik lohna, lawmna reng reng nei lo tih angin min sawi thin. Ei a ni lo. An thil tih dik lo leh hna an thawh that lohna, pawisa an hman dik lohna kha RTI te zawtin kan zawt chhuak a, mipui hian hre ve se, mipui hria se tiin kan tho chhuak mai thin a ni. Helai kha. Sawisel ngawr ngawr kan tum lo. Khalai khan sawrkhar dik a lo pian theih nana pawisa te pawh a dik zawk a, a nihna dik taka a kal theih nan tiin kan puang chhuak mai thin a ni kha thu kha. Chuan kan hma mi kal tawh te ah an tha lo ve chutiang khatiang tia sawisel lam ni lovin sawrkar tha mipui hian kan phu a, kan mamawh a, kan duh bawk a, chuvangin sawrkar tha duh leh mamawh zawng zawng ih Tun aia sawrkar tha mamawh zawng zawng te he party hian en leng vek a, kan sawm tak meuh chu a mipui sawrkar sawrkar dik kalphung thar i siam hram ang u tiin he channel entu zawng zawng hi kan sawm tak meuh a ni e ka lawm e. A lawmawm e. India ram awm kan ni a, kan sawi ta ang khan state hrang hrang Kan tawng tu huat thu suah Kristian sakhua lo zawk te pawhin an state chhungah theih tawpin hna an thawk a. He Zoram ngei pawh hian state tha ni leh state indodelh ni leh hruaitu tha neih hi kan dikna chanvo a ni tih hi mimalin right kan nei a, chuvang chuan chu chu kan dinhmun tur a ni. Tuna min sawm ang khan kan hma lawk inthlan lo awm turah pawh hian rilru ngaihtuahna fim tak pu ila, kan vawi khat vote thlak hian kum nga chhung hi kan ram hi a chhe zawng emaw a tha zawng emaw in min hruai min kalpui dawn a ni. Chu chauh chu ni lovin vawi khat thil tihsual hian kum tam tak hi a nghawng thei ni. Chhuah engemaw zat thleng hi he ram hian a nghawng thei ni tih hria in Tun tumah chuan fim taka ngaihtuahna hmanga vote thlak turte pawhin kan rilru kan siam a pawimawh a ni. Tite kha ka rilru ah an awm ve lova kan tui hnih ni ta se la. Sawmsawma, Aw, hemi kan flagship program short term policy kan tiam chu sawhthing chungchang hi tlem han sawi leh hlek kan duh a. Sawhthing chungchangah hian kan lei Pu Duaman kan lei leh dawn lo, sorkarin kan lei tak tak dawn lo tih te a awm ta. A awmzia chu sawhthing policy hi kan tih hi thingtlang mi kut hnathawk te tana duan ngawt duan a ni a ni. China kan sawi tawh ang khanin thingtlangah eh eng nge party eh sorkar lo kal tawh ten an kut hnathawh rah hei leh chen hi Seng tir lovin, rap betin, budget mumal ah pawh dah lovin a lo awm ta a. Keini na kan tum ber chu sawhthing hi thingtlang kut hnathawk tena seng tir kan duh chuan kg khat sawm ngaiin kan lei ang kan ti ta a. Chumi awmzia chu kg khat sawm ngaiin kan lei ang kan tih kha a ai tawin an hralh theih chuan eh sorkar kha inrawlh a ngai lo ni mai a awmzia chu. Engtin nge kan sawi dawn i sawhthing vai ho in an rawn kal a, sawhthing kg khat 20 30 ten an rawn lei a. Khatah khan thingtlang a mi kut hnathawk ten sawhthing a hralh thei e tiin khawt tin in an cho ta ruih ruih mai ni sawhthing kha. Chuan dah hnuk ta a tah khan tah khan vai ho in Hralhna kan hmu lo, kan lei leh duh lo tiin a rate control duh vangin an lei leh duh ta miah lo a ni. Khatah khan kut hnathawk ho khanin an mang ang em em a, an sawhthing kha a tawih a, a tawih ral vek ai chuan kg khat cheng hnih te cheng thum te pawn an nawr liam ta thin a ni. Chu chuan vai ho hian kan sawhthing rate kha an duh duhin min rawn control ta tlat mai a ni. Chu chu sorkar ina kan ven chu ni ta a ni. Engti kawng zawng pawn cheng sawmnga aia tlawm chuan a hralh kan phal dawn lo. Engti nan vai ho khan cheng sawm ruk pawn rawn lei dawn ta se kan phal vek, kan control dawn lo. Amaherawh chu sorkar ina cheng sawmnga i vai ho ina cheng 30 kan lei ang an tih pawh khan sorkar in a lei dawn 50 lo chuan kan hralh thei tawh lo tih kha Keinina kut hnathawktute kan chawikan tum dan a ni ta a ni. Anni chuan kg khat 50 ai tlawm khan an hralh dawn reng reng lo vang khan an hnathawh rah kha lo an va atangin a ret an hre dawn. A hmun an va atangin a ret an hre dawn. Chuvangin phur takin hna an thawk ang a, i china ka sawi kai zawk an family relation leh helaia an khawtual relation chhe lutuk tawh Kha pawh kha kut hnathawk khawina an hnathawh rah an seng phawt chuan kha moral chhe lutuk tawh kha zawi zawiin kan siam that ngei kan ring. Chutah chuan inthlan leh hun ah a lo thlen pawn an duh zawng tak. An duhthlanna dik tak an hmang thei tawh ang. Silpawlen 2 khat, cheng 2000 kha an thlahlel tawh lo ang. Chumina a rawn hrin chhuah leh tur chu candidate tha tak tak hausa kher lo kan thlang chhuak thei tawh ngei turin kan beisei a tawh mai.